Welcome to Nova Love Story. Lir tu le ngai hla tu te zong in zawa in chibai karon buk veka cheu thon thu kan ngai hla anga he thon thu hi ka thian pa pakhatina miron thon ania true story ani tin thon thu chiar hi ka tivak ngai lowa hlemin kalau chiar thiam lo dewani point min lo re thiamula tin Mizoram piang le Sailen ni lo tana fam chu Mizo tronga po hian kalau pai ve deuh thina chuta te po chuan min lo re thiamula ole thon thu ngai hla ang ton tir mangaina true story ziak tu soma ka phone ral chuan min kai thawa ka han en chuan thlen pa Victor hi alo ni hello voin kha man mo ngai nia ron tia eng chu mo kaloti I thai ngil le to ni mo ni zana ka hril mol chekha rem alo hleng do na thlen nu nen luwa mo ka ngai ka ti kha thil hi thai ngil reng mai ole ka in phi fai nga ka man nga la ni mai tin phone ka da zuita rem hi abial nu ania a thlen nu nen an ni do na wangin min som ve hi ni hemini hi ni ka ring nu na ni chin chia hlak berle ka thei ngil phallo ton tir mangaina atak ngeya ka ton ni chu true story ani awangin khoming te hi ka thup anga ming te ero ka thup kher lowang asam ram kho pakata piang le Sailen kania silchar le khazir thin kani kaming hi lalmal soma ania soma ti in min ko thin he ka thon thu ziak hi kumnga liam ta ka thil tomte ani ngai hla tu du tak he thon thu hi atop hlengai lo ngai hla kani chuan mangai na ro pui zia le mi hring te na ngong anei theidan ilo hriat thei ngei ka ring zingdar riat arito kain siam zo chu Victor chu kolin ka man to thu ka hrila ron kalpa mi ron lam tur thu asoi wangin kalo nga ka bial no hi kala nei ngai me lova kumsom ni pakhat ni to in class 12 zir lai me kani ka kumrol puite chuan bial no te nain nang lo chu mangai dang ka nei ka ring to lo te anti vei zup to lain kai ero kan ra thei zia hria in hlohlin ngei tumin le kha ba ka ngai to ngai lo hei wang hi ni nge thil dang hi karil ruwa hian om vak ngai lowa kalo thei ngil le zum thren pa Victor alo hlenga silchar sumasten lam kan pan wang kan va hlen chuan an lo la hleng lowa an lo hlen trep thu rem chuan phone atanga ron soin kan lo ngak taria minute som ni vel kan nga nu chuan ron hlengin rem chu alo cho masa ram taka vapan phain an bek te chu kan lo walak hlak saka chuti lai mek chuan thlen pa Victor soi a thian nu ni om tak chu alo chok ve meka a mel enin a chau mel hle rem chuan Victor bula hei motor rui chiania thei engamo valei sakte atia ani chuan ka rui poni chuang lo kalo chau ve deuh mai ani angai lowang alo tia a mel en chuan a zok zum mel hle thei chu kan lei sak ta thawa hlem chu ai ve ina ho ngal chu ti tur om chong lo ti in cafe a kan cholpa Victor chuan fem thu deuh hian rem bula kan thian te pahni hi anin me don riau mai in ngai jong sila thangotang atia rem chuan road engei dan Victor soi chu ti in azota in ti ho mai ti chau na lo chang kai ero kalo nui sup kalai ve deuin ka khia tiang hian kalo om ngai me lo a hming chu ruwa ti neong mo ka ti ril runo nowa ami zia le om dan vel chu kami ngai na zong tak ni hian ka khia kan ti zel ta ka chon ama po hi silchar le khazir thin tho alo ne rem nen hen eng tin nge nen hret ti chu ka hret to lo khokhat ema kho in nai tak an ni ka ring railo te kan thut le nu chuan chol hadam te po an duang te in an om na hleng kan va hla ta rem nen hen flat pakhata room an lo in lo trom hi lo ni kai ni po le ngalin ho ko nga chuan Victor chuan nang chu ngati nge khatiang kha ni oma atia
angai na ka hello engtin nge ka oma ka lo ti chu khanu khai du chiang mai ilai mel te kha atia tu chu mo ram ram thian nu khamo ka lo tia o ni chiang e khatiang khani om kala hrengai lo ati chu ner nang chungin oi om lo a ka lo tia dik tak chuan kai po ka om dan chu mak ka in ti tu mai chiama hian min la tilai ngai lo hlat ani Victor bok chuan in zep lo mai ro ka hrechiang berche heti chen kanin kom to a bel nu inei om kala hrengai lo itana khonu rod ani mel mai thayani idu phot chuan ka ti puyang che ram rami hne na tangin a number kan la anga atia keila chuan hloma kala hlat nanga ti pui po ka ngai lo ka du bok lo ka lo tia ti chuan kan khota a hun te kal zelin ni ni nuwa kan college kal holama rote chu tu ai mohian bai ka ron phurin miror hlan pel fo a Victor chuan also roti ti in kan phai chu chelo ka van ti tak em ma se midangin an phur hlat chunzom zel tur